Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk thar chibai kan buk leh vek che u. Tukinah chuan Pathian malsawmna rahbi pali tih kan zir ho leh dawn a ni. Mal ka sawm ang che a, malsawmna i ni ang, Genesis bung 12 chang hnih. Ringtu tam ber te chuan an thil pek leh thil neih hmang a, midangte tana malsawmna thlen chu an duh a, mahse duhna mai mai a ni. Pathian chuan midangte tana malsawmna ni turin thupek min pe a, a chhan chu nangmah ngei kha malsawmna dawngtu i nih vang a ni. Midang tana malsawmna nih tuma i inkau mek lai khan Pathian malsawmna hnathawh kawng liin ngaihtuah ang che. Pakhatna, i malsawmna chu mite hnenah luang chhuak rawh se. Bible-in min zirtir dan chuan malsawmna i dawn chhan chu nuam i tih nan emaw, i hlim a, nuam i tihna mai tur a ni lo. Malsawmna i dawn chhan chu midangte tan malsawmna i nih theihna tur a ni. Pathian chuan Genesis bung 12 chang hniah chuan Abrahama hnenah hetiang hian a sawi a, Mal ka sawm ang che a, malsawmna i ni ang tiin. Hei hi malsawmna nunpui dan hmasa ber chu a ni. Pawn lamah i luang chhuak tur a ni. Pahnihna, midang tana malsawmna i nih chuan Pathianin i mamawh te a pe ang che. Midangte chanpui duh ngawih ngawih tu chu Pathian pawhin a lakah ui a nei ngai hauh lo. Dik tak chuan Pathian a intiamkam dan chuan midangte malsawm tuma i insawr bing ngat chuan i mamawh te a pe ve ang che. Luka bung 18 chang 29 atanga 30 ah chuan Isua'n hetiang hian a sawi a, Thu dik ka hrilh a che u, Pathian ram avanga in emaw, nupui emaw, unaute emaw, nu leh pa emaw, fate emaw kalsan tawh phawt chuan tunah ngei pawh hian a aia tam daih a hmu ngei ang, hun lo la thleng tura chatuana nunna nen tiin. Midangte tanpui tura i rilru i buatsaih a nih chuan Pathian chuan i mamawh te chu a phuhru ve thung ang. Chu chu malsawmna dik tak chu a ni. A chhan chu i buaina chingfel tur chuan Nangmah ai chuan a rintlak zawk em em vang a ni. Pathumna, midangte tana malsawmna i pek chhuah chu a lo la let leh dawn. Midangte tana i luan chhuah tam a, mite i tanpui nasat poh leh Pathian malsawmna i dawng nasa ang. Luka bungruk chang 38 chuan hetiang hian a sawi a, Pe rawh u, tichuan pek in ni ang. Thahnem ngai taka teh chhuak a, beng mukin sawi liam zawih zawih khawpin in ang chhungah pek in ni ang, tehna in hman ngei khan teh sak in ni ang tiin Pathian chu i hneh ban thei lovang. Midang tana i luan chhuah nasat poh leh Pathian chuan ka malsawmna chu nasa zawkin ka vur dawn che. Infiamna chu i chan ang hmiang. Tunge chak zawk dawn i en ang hmiang. Tunge pe chhuak tam zawk dawn en ila. Midangte tana i pek tam poh leh a aia tamin ka vur ve dawn che tiin a sawi a ni. Pathianin malsawmna a vur tam poh che leh mite tan tam zawka inhmang turin a duh che. Isua chuan Luka bung 12 chang 48 ah hetiang hian a sawi a, Amaherawh chu hriat lo avanga hremna khawp thil ti chu nep deuha vuak a ni ang. Tam tak an kawl tir apiangte lakah chuan tam tak an beisei ang tiin. Pathian malsawmna sem chhuah chu inthlahrung ngai suh. Pathian atanga i thil pek dawn i sem nasat poh leh Pathian chuan tam zawkin a vur let ngei ang che. Ngaithlatu zawng zawng te vawiina kan ngaihthlak atang hian midangte tan malsawmna ni turin Pathianin min pui theuh rawh se. Amen.